KS minti mo bungsom pangana thanzaran azong chuak chorkar thumlai ram than siam kalbo nuwa aloral le ta thanzar chuan aril ru siam sau sawa thatakin office po akal le ta a tun ma ain atong tam lova anui tam lo ti thulawa chuan adang lam na fak anei lova na alangora ina om tam thunga a thian pa lon ki mane na po aril ru tak tak chu asil du to lo lucy laka po aril ru a phor to lova aril ru tin at sak adu to lo ram than siam chu voi khatma a minga lam le to lova ma se a reng thungani chutiang chuan kumchan velai alo veya akha tokin ram than siam te na chuan ru kin akal thina voi khat chu anu chuan zara nang hi chuan ti tak takini du ni in ka hria ma se ka fanu hi mi pa nga in nuna nunga ni lova nei tla ka ni lo i hria tangin i lo len masak ber zana atluk buai po khan nui na fanu chanchin azo dan tura moi lo khop ka zo chakha zara i thalu tuka a phulo che ani ati nge nge ani a fanu omna le a chanchin chu shelawangin a in soitlata a thi le dampo shelawangin a in soya ma se ram than siami te u nau zinga ano pang ber chu a kom thiam riowa a u chu aladama poisa po tlem ron thon thin ani ti a hil tlatani a in sual thin ama le ama chu a in sual thin ram than siami chu zon chhuat tum lova thei ngil dai chu thaberin a hria a tuna chuan mania motor kol thei driver ran nei thei khopina lo kai sanga alal ve ta a nula po thatak tak ama bei sei tu an oma lucy ngei poin nupui nei ma chu ka nga kang che idu hun huna in nei chu rot mai ro ati thin anhe talo ma se ne tu ni thosi amangai ber mai chu alamangai ranga pasal nei chuang lo ti sharang chunga zon chuo lo chu a thei tlat lo thapuya chu a ram than siami she om mi te azot kul zela ma se tu ma in anu po a thian te poin an soi du lo ka om na hi lo shil reng reng su kadam ti in hriat chuan a tok mai ama poin min hre to su se phumin ka om to a tal chu ka tumani te alo tia tu ma in a om na tak tak hi an hre thei lova za chung chau chuan a hria ni ome ma se a thian nu la karin noma tuma wangin a soi du lova thanzara poin azot lui du bik lo anu le nau te chu thlatin cheng zanga athon zia athon na mun hi achang chuan lung le atangin achangin ser chi patangin achangin zobok pangzol bung tlang atang te na nia hei wang hian a omna chu hriat tira tum lo hle a lung lei lamani arinom viau ma se voi khat chu khozol atangin an dai thunga voi khat le chu kolasi patangin ani thanzara chuan meichhe in chu ti taka a omna athup thiam chuan mu chu a thiam chu a hna ni na hrewe tlata a in son na adil thina arem chang ber le adu na ber long tlai arem lova seiha arem lo le a tlabunga akalta ni ti ashata a enge ti ang a mu chuak ta a chol la khun rem chang a zon thiam angai ti na ani mai alom bus ticket in lak chopin zinga lunglei MST booking office ko ta chuan ami chuang hoi ve mai maya officer mania motor kol ve ngat thin mani se chumini chuan zing da ruka tlabung bus to takin nu ho kara chuan a in no ve a kongchu sangkha zakua somsari kumvela an metal nuwa voi khat ma an la siam thalovin an la zau lo boka a che ang reng hle a then lai phei chu azim hle kongchan ve an kala tang phei chuan chakma ho an beng cheng hle a February thatop don lam alania khuwa alum tak tak lo na in tlabung konga tlan chu alum hle a rui mai po ol tak turani lungsen khuwa chu an han ei chu an zia noinak maya choi khama antlan lea tlabung khuwa chu KM somkua pariat chau ani boka chhun laia an thlenga tlabung khothar anti mai zodin antia chuan mi tlem an chuka chutatang chuan khothlang tui pui vai tonga demagri anti thin chu an pana kilometer thume molekani tlabung khuwa chu chuan chung le chuan hnuai deuin alo om le a chuan chung lam chu mizo ho omna ati thayang mizo te hi tun ma atangin hun sang lam ngai na mi kan nia tuipui kamzola chuan namdang an tamzok thunga ha damna hotel an dia chuan thanzara chu a in aklut vea hotel thenman a omlova choi man somni ani
hum sang ir era do somvel mut theina a oma he hotel nei tu pa hi wat ming thanga ania enga tinan ko hlawa a thianu chulal rozami ani hotel nei tu te nen arwala cho ei ani tlang puyan ti hotel chu in pa ngai ve mai a chuat po rodap ni in abang po dap ania alum e ma wangin chuata chuan an bok hun thina a fai tliang hlar reng ani thanzar chuan hotel nei tu te hena chuan khothar zodin lam chan chin te azota chu chu ram than siami chungchang hriat adu wangani ma se chanchin an soipoin ram than siami hming alang ve tlat lo aril ruwa mu chakna a len ang bokin mu a hre le a ram than siami chu amain a ti a hre sa a naina chuan tlangwal te alo khoi thina ngem ti zona te a oma eng po ne se in bol thandaya hadam taka ataksa le rilru da atum tlata tuipui kam azukala khothlang tuipui chu alo luangdam dup maya luikama chuan in su tle man oma tai kuang long a in thlung nual boka tai kuang long chuang chunga lendeng pathum vel anom boka tuipui kama chuan athan atla thei hiala thlifim ron tle chuan tlemin a chem vot deuh chawani ngai da na nei thuta tai kuang long chu karadu a tuipui kam loka in nei tu puar khola chuan along te hayar aphalti a hria a han bia a nei tu pa chuan a kar fung nen long thlun na cha bi hon na nen azuya ti chuan tuipuya chuan a in kar ve ta a tun ma phaya an le khazir laia tuipuya a in kar kha a hre chuak rum ruma ti chuan da kar ni don lai a in kar hnu chuan a in bol le a tle min ni alo nem takin lui kama in bol le in su a maya pa a ruak keng kung po an lo tam ta hle a in bol zo chuan a ho a in hasok soka tlang lam panin akalta a ram than siami te omna zo din chu motor kong puya chuan kilometers thum laia hlani ma se ke a kalapum pel zo chuan alo hnai hle he zo dina hian sangkha zakwa somsari pasari atangin mi an omtran phewa sarkarin town atana a plan ani sangkha zakwa somriat atang khan SDO office alulum tran ania chung ko zani lai an om to a mizo khuwa sarkar na thok omna deuh bi kani kaushan po EKK le Presbyterian an a omna a hansanga thinga tamboka kabung chuan hnuai khuwa ai chuan a boruak chu nuam takani tlaini nem le boruak dai nuam tak chu a hip wanga engtin nge atiang aizola tangin ram than siami hmu tumina kala a umna a thlenga a zam le sia tlem atoi khomuang hreta dor pakhata aluta ram than siami umna azota a dor nei tu ni lo a in leng zok chuan phur takin a lo hrila akal na kong te po chiang takin a hrila a chuak le ta a ti chuan ram than siami in lampan chuan veng fem lam deuh mun re nuam lama akala fal deuh nala in te fel ren ron lo ding hung pap engkim la tharlam tak vek chu amua kal thuaya atlan thlen hi la duwa ma se chu ti lo turin a in sum shama ram than siami chuan tlangwal khoi alo nei mai theyasin hetia afala om chan hi kop nei adu wangani mai theyasin alo lom vak lo mai thei ma se akal zela kongka a in khar khapa tukver ero chu a in honga thanzara chuan tim deuh tak chungin kongka chu an ki kara kepen thom a hrezuita a kongka kalna in sut rirak a hriat rual chuan kongka chu aron in nam honga ama taka chuan ram than siami chu chome channa chem tekeng chungin adinga amu nun ber tum ai khan ale tam takin a thata zokin a hria ama chuan te chemin a in hriat na anei le ta engemaw chen chu engma soilovin anin en tloka a har masa zoka ram than siami chu atanga a chem teken chu chuata a thlau topa uzar ti le a kaukia ron uai chu arwal ngala thanzara chuan ram than siami chu apum kang lopa in chunga alu puya han nga na mai tu thuthleng sei a om silova pindana alu pui zela khum pindana khumnal tak khu chunga chuan angata anga fel rual chuan du tho takin a fop ngoya ram than siami point adu tho hle
engemaw chen chu engmah soilovin an inen le ringot thina anin hmulo karin anin ngai em ema hreom an tia an tur em ani ti soipo angai lo in then hreom an ti ve ve ti in hril point omzia anei thei chuang lowang ma se an han har chuah chuan an thu chu a in bat tran ngal tho ani engei ron ti don ram than siami chuan hatia thanzara chuan rami kangai em che a iom na ka sha theilok silowa iom na ka hriat vele mutur che in karon kalwang wangani atia min muta a engtika ngai I ho ang thanzara chuan rami kalaka hian rong viu te su ka hruai ho don che ani tuna chuan ka muta che a kanupui ni turin rem chang ma sabera ka hruai ho don che ani ati ve tangata ram than siami chuan uzar voitam tak ka soi to a in nei thei kan ni lo ka ti kha ma se engkim huama ti ni in ilanga hei hi min mangai wang ani theiangem atia ka mangai cheti iring hel thei chewani mo I in mangai tello atin ni anzara chu an ngoi da uwang wanga nakina chuan ani lowang ka mangai che awang hian ka in mangai tello ti na ani lo ka hlimna zong chu kalani thawani atia ram than siami chuan imita delani hi min mangai na hi chang choin in neila pi le pu tia soi turi nei lowanga chung khat leina ten an husit che anga keima lama la chuan tur oma hnekin keima pui kalangai zel boka keima ni pani chau in kara hi chuan engma boina a om lo ani theye ma se keimin neya wanga idin mun niam tur hi ingei to tel phalawani mengfiaro atia thanzara chuan itan engkim ka huam ka ti poa min la hnar lui zel ani chuan le I thu thu ani mai min mangai lova ka ngai to ang atita a andil ru an siam ve ve a in hril lo tur nia ngai an nei ve ve ta ani mai thei ram than siami chuan ole uzar ka mangai lo che emoti suang che ka mangai wang che in itana thatur ka ngai to pui jok che alom ti tak taka chuan ka thin lung zong zong in ka chiale thahriat na nei ve chun zong zong hian ka mangai che ani atita a thanzara chuan rami chu tluka thulomom chu don ka in be sei lo reng ani kavalom tak em atia anin ko vong vonga ti chuan engchen nge hlim taka anom thei don po hrelo le ngei to boi du lovin hlim taka omman tum tran ta a chumi tlai la la chuan tlabung khuwa an chuka hotela chon aya choi khama ram than siami in lama anin pulut ta a atuka ram than siami chuan chol ala a an pani in ina anin oma anin thla theilo pakhat bedroom a om point anin zuya pakhatin thingpui lum point anin in trom zela in seriala andin point anin ngaya hlam khat leka anin hlat point in hlat anin tilutuk zel to ani ni khat chu tai kuang longa anin kar lea tuipui chu chelo ni mai om hian om mo maya chu chunglama ni sa em thunga he tuipui hi Bangladesh tuikho in atilia sangkha zakwa somruk vera tangkhan aron li chhotrana athuk lo sot bok Bangladesh sanga po India le Bangladesh inti thiam lai kha chuan aron thleng thina chuti lai chuan steamboat lian anron khal thin tuna chuan bu deng khol engine mangin tlabung mi ten longan siama an chhor hle achak ve em ani tuna hi chuan lui hi athuk vak lo antina a lamsom pathum vel zet chu alani an khotui thiam ramfang zawa anti chuan limonga lamsom pathum alen tang asiama aron chuale meu chuan adang war veka anar le benga tangin thi aron chuak anti long chuan anin kara luimong lama an chuk zela lendeng le ngakoi chia in karmi anom zeu zewa longkai pakhata hian ruak keng kungin mi an lo in bola chuta chuan anin karkaya khochunga an luta chu khuwa chu nansuri antia pu hari Kristo chakma te khuwa thin aloni ome khochung chu manlai mizo khuwa angdeu ania an meichia te chuan puan an bangin an lo ta boka mania bandan te an lo thiama na asod du ngotang anin sak chu an setlam tha a an zo ani ngal zel mai he khuwa hian primary le middle school a oma Bengali in an zir inza an tling lo dewa an vain Buddhist vek an nia
veibel chikhat daba anti mai chu an uar le an pani chuan hlim takin anin zui zela anin nuwa luya an chuka tlaya chuan mi an lo tam to a tlabung kai vela anin kar kuala tlailam thlifi maron tle hewa mi te chu anin suwa chu luipui chu in suk nan in bol nan le etan an mang mai ani tlabung vai hoin demagari anti mai hian longkai tam takanaya chaklama chuan van tai khor anti a oma chulama chuan anin kar chawa nopang fel tak tak chanchin moyate lalthan moyate lalnun puile lal eng moyate an lo lilua lungpui lian pui mai sang deuh chunga tangin an zuang tha an zuan thlak main borok sang taka anin vor phot thina an tlanal thei hle alo omlo china ram than siami po alo in buala an zinga chuan thanzara po a cheng ve a tui hi alo thiam ve boka nuama ti hle ani engma ti lovin nuam tak oma thi hun ngak ang main chhun zan zomin anin kop tlata an hlim hle a an hriat lo karin ni te alo ral zela tu dang ma an ngai lova thil dang ngai tu tur point fian rial anin siam man lo zodina chung ko zani vel omzinga chung ko somnga vel chuan ram than siami le ami kol omdan chu an ngai ven rudeu to a atho pui te poin ram than siami re dan chu makan tia engma ngai saklova ami khol nen hlim taka an nui thom te an hria an leng dun ral ral khovel dangai ho lova an kal dun te chu an mutrina dik tak chuan an hlimna chuan an hmel pu akap eng sot sot boka an thazul chakle chuti reng chu emoni don an ti thina alo ni lawani ti an hriatna tur alo thlengta ni khat chu in lama kan ho pe lo takin in thlakna te ikeng ha lang khai zing dai lai hian lui I thleng manang an tia zing kara tlabung an chuka tlabung hi achang kang theilo hle sangkha zakua somriat kum khan thingpui dor atangin kang maya chuaka an kang vak to a sangkha zakua somriat manga khan an sanghar urro tumna lama inan ti kang le boka kang mai rap thlak takin voi ni lain anwaya wangin an thuanop hle a ati ming thang tu ber chu phardam do in a oma chu chu khuwa atanga fian rial taka ani manlai sa phosu nu mu tur ala tam hle a tuna chuan an roi tran to an changkang chaklo chan hi school tha an nei lo wangte sarkar na thok an da te ommu maldu lo wangte politician an da chu lo wangte ram aluma wanga an thatchiat wangni te nan pu deuh chakma in som ni vel bengali in somriat vel le kachari le tuikuk in somnga vela oma he khuwa in zasari vela hian atamber chu mizo an nina a dor te chu vai ta deuh vek ani thung sa khuwa chuan mizo christian te chu UPC baptist IFCI presbyterian le salvation te ania namdang te chu buddhist musulman le hindu ania vai ho hi an puja lai chuan an thom an thei hle bazar vel chu an veng pui lai ani maya sangna rep le dang pui thurimin anam vung vunga dang pui thu chu sailum tur so ang hian lutiat leklekin an so a an chul liang hliu maya alei tu du tiat tiak kha an lok hek mai thin ani ram than siami le thanzara po hemi tu khian bazara an kala an du zong te an leya pukhama long chu ni le nga heyar turin aman te an peya anin karta a longkar te anin zirtira an len ho le nga koi ken te chuan sanga an mana an hlim chu an nui ring hle ril tram fe nuwa waw kama anin kar chuaka chu an chhuma an eya an chaw le ria lui kama hian chak ma ho chu in som lek lek te in an om le thina heng ho hian zu an sa a rakzu fir chu an thlor non le a dui chuani an timaya atak thei hle chu chu tlabunga te an zuar thin heng chakma te hi an ral tri ve le a bangladesh tlangrama rambik nei dua helpol santi bahini ain mizo te tan chuan heng civil mi te hi an hnok sak jok an ti thin tlem te emoti hian an lo pung waka tam tak an lo om thin ani ome an du chang changin an in buala tuya an cheng boka tlai cho po lui kama chhum chop lein an ei le a nakina thla aron chuaka tuipui chu aron chhuna a chuak sang zela
tui thli in a chem phone ve te chu a tla sep sepa a moi nge mai van tai khorlama inkar chhovin lungpui zol zau pui maya chuan an chuaka lungpui te chu chhuna ni in a emna kha alo la lum vung vunga chu mun nuam tak fian riala chuan an panin an infiama an lim hle khovel zong zong hi an tan chuan a moya tui luang ri te chu rimoi ber alo ni ta a van te po chu a thiang moi chuang bik ani ko lo tu omin thanzara chuan a in hria o chu alo hnai zela a thian pa lom ki ma o ngei kha alo ni alo chang ve a an ni po an lo hnai zela thlaenga chuan mi panga lai lo kalin a hria a ram than siamin en chuan an ding duna ngoi rengin an lo nga ka an lo thlengta thanzara pa lucy ram than siaminaw lian moya po atel reng mai an ni pani chuan eng thu emo han cha chu chu trul ti hle ma se an ham hai box sia local tharmi panga te chu an ma chon ngoi renga nakina chuan lucy chuan arami ti pain aron pen chuaka chibai nan akuta phar chuak ngal boka ma se ram than siami chuan chibai talo chuan apomina lo pom ta zoka lucy mak itiem min hrathiam ro o atia zoite na bengbula lucy chuan kadem hau lo che ka hrathiame kalom puizok che asin ati ve thunga chuti lai chuan mi paho zong chu an pia lokalung puya chuan an thukai hloma engemo an soya lucy chuan rami kanva in mukhat vele tiro atia ram than siami chuan lucy keizong intan chuan mutlak kanilo thina ni min hrethiam tak me umo min holo tiro atia holove kalom puizo kasin engchumo lucy chuan hetia hlim taka ilo siam du awang hian kalomani kalom puyani itelo chuan a hlim theilova i bodai lai ta khan ara theite asin atia lucy mit taka aena chu shuai ho tura lo kalin nange minron chu don ani nange atia teulo mai hetia hlim taka a om karon mu hian ka du to kani chu chu kalo kal chan po ani rami thla thlam ho su o atia ram than siami chuan ani theilo hun rei tak ka kol to a kalome tuna chuan min lak sak mala ka vui to lawang i hruai ho turani nangman i en kolanga mangai na tak tak nen i en kol turani hetia kalo ompuya wang hian min dem lola ama po hi dem suang che kaya tan zong phulo ani nangin neila thatakin mangai takin en kolang che ati ve thunga engemo chen anin hniala atopa zong lucy chuan a hne ta a i mangai ve tak tak ani chuan inei turani inei lo chuan mi sual bera ka ngai hialang che ati tatlat sia lucy le ram than siami ten thu pui vaya har sataka thuan ti tluk lai chuan lom ki ma point a thian pa chunga ngai dam malo dil ve boka apa mevin a hnena ngai dam adil chuan thanzara chu azak hialani ma se lucy local ve chan chu a hrethiam lova lom ki ma chuan voi khattal mulo chuan ka kalbo lowang him tak le hlim takin anomani ti ka hria taka mu bok chuan ka kalbo thayang atia a local ve ani phailama kar le mai khian aliam thladon ti in thilom dan te asoya an vain longa an chuanga luimong lama anin kar thla a motor pani anron kena an chuanga zandar somvela ram than siami teina chuan an lutta ani chumi zan chuan ram than siami le lucy chu an muduna soitur an nga hleya achang le an trap le ri niom takani lom ki male thanzara point soitur an nga hleya thanzara pa le ram than siami naw lian moya te ro chuan soitur an hretam lo hleya an muhil thuai renga bungsom pasari na lucy mangtha mai le zinga ram than siami le lucy te mit sen ur chan chu an mutlem wang ani ngot lowang ti thanzara chuan a ring maya hemi te pahnih tluka mai chemak le ro pui hi anom thei poin a ring lo zinga po chuan tlabung chu avot vak lo anin phi hara thingpui pek pa in ram than siami chuan zoite in pona in belokang atia an chuak dun ta a an mani jip chu ram than siami naw lian moya chuan alo shufai hlara khatia ram than siami zonga an boi em ema anu le paten an rilru an thlak ve china khan ram than siami te chung kwa chu an lo zuk zong chuaka lian moya hi an driver tan an lo zuk la hi aloni ti te po zana
a thian palawm ki ma chuan a hril tawh ani tual sir pangpar bula an ding duna ram than siami chuan uzar voin chu lusi nen chau leng dun ta che u tuipuya long in kar velanga khoi in chuan pui thei don lom ni atia thanzara chuan ram than siami mit taka chuan a ena kan pahnih chowa kan kalbikin i thik don lom ni atia anui saka ka thik phak ani tlat lo chu enge a omzia a phu hli ani kein kum khuain ka nei bik don chea ke ang thowa hmangai tu che lusi hian voin chau chu apum bil che hi a phu tlat ani ram than siami chuan ti tak dawina tia ama poina du khernang ka thlem min to a nie nizana ka thlem ngata arem ti ta shamani voin chau chu a uzar voin chu alim theyang berin siam tumang che o min hmangai wangin tinge yang che lim takin siam ngei ro atia akal tadaya thanzara chu a hril hai ang reng hlea makati hle ani ti chuan tuk thuana tan lom ki man tuipuya tanga an man la talbat bat thei khopa nung tharlam sanga aron lei chu an hmea tuk thuan ei kam chuan lom ki manen an pathumin lusi chu tuipuya an pan puita a midang chu aizol lama naktip maya kir tur ania wangin ti fel tur atama ram than siami po apasal nei don wanga chol lak atula wangin office a chol dilin a kalbuka lungleng an hayara chuan lusi le thanzara chu an lon kaya ram than siamin mamoa arin engamoda na ip chu an khailut boka muang changin anin kal riaya waw kamalo ding lom ki ma po chu alang te tiala luimong lama anin kar thazela atira chuan lusi chuan a hlau deuh nge a luikoi pakhat an pelta a thanzara po chuan long chu kaltur poina kar to lova a koi tur aveng ringota abula ngoi renga thu lusi chu a ena voina kan pani cholen dun hi ilo du vak lawani mo atia kangam lawani ber mai thanzara chuan engati mo atia lusi chuan kamangai em che atin ni zoi sathian atrengota thanzara chuan min hmangai wangin mo ka var sathiam chi lo em atia lusi chuan thanzara chu amel zoka tuifon phelep chu a en le wata i sathiam lo mai thei kamangai em che awangin thil chu lo thlengin kati angai ti kalawa kalsan le che hi harsal tu kang ti kalaw boka raminen in nei nuwa ke hi ser angin in thinlunga kanung zui mayang ti kalaw boka ni atita a thanzara chuan lusi mi fel top khok chu ilo ni hi atita rengota ani chuan engwangin mo atia thanzara chuan kanei don lo cheti hrengreng chungin heta ilo kala chuba ka atam lutuk min nei lo po poiti lo anga i omzel theite hi makkati ani atia lusi chuan amak lem love tuna kalau kalchan hi chu lim takin in omani ti hrengreng chung si in mit nge ya mu ka du wang mai mole hrengreng sin ka mu ngei lo cheu chuan ka du tok lawani tuna chuan kanem het to e atia thanzara chuan engtin nge lim takin kan om thin ti hriat thei atia lusi chuan ka hril to chekha i omdana piang hi ka taksa hian a hri ani ka hmangai na ka thlara wemoni hian a hre zela ka taksa mitin mulo chema se ka mu phareng che asin tlang takin soila ram than siaminen in mudun zante nuam in chen dan te hi ral khata tangin ka hreveka ka dairia chuan adar kar minute lamin ka zia kasin hei hi i hre thiam lowanga makpo itiang ma se keima hi nangma kalau het ema tuna chuan nangma atangin ka ta thol tialanga ala re ve mayang chulam chu isoi to lowang a thadon lo ati ta thuta thanzara chuan ani le voina tan chau emo voina tan chau lo emo po ni se engei du min dil ro kati sak thei che ani chuan kati sakang che min hmangai na hi anasa ema engemoti sak che hi kaba ani atia engemo chen an ngoi wanga thithoin tui a chem phone chu an ena achun tle sepa amoi nge mai nakina chuan lusi chuan i hriat angin karil ru inei to a hei hi ka dilang che ka chia le trahriat na hi chumin ti chiat saklul su ang che ka taksa hi min hum sakro engpo huamangin kalo om pal theya mi paril ru puitling jok inia min dom sham ang che abak chu ka dil du che a om point tu na ka hril lawang che
hlim takin voin chu omitumang atita a ni sa sotin thli po alum tran ta viawa luilaya anlong chu akal nge kallo ti po hriat lovin a ommu maya thanzara chuan achangin longkar fungin tui chu a hai le zau thina thanzara chuan lucy chu phailama kumni zuk training turani dan te chu angai tu no nowa ama be seingam lova a oma wangin ramshana omadu niin ringa a training tur phei chu thatop khok zong ani ma se akhongai tlatani naktuka lungleya iri chau chuan aizola ni khat che icham man don ti na ani mo atia lucy chuan nie ma se atok tho engkim peisa vekania tuna phei chuan peile zual ani to chulam chu isoi lawang ka ti kha ente khilai long khi avan chak par par e tin an lampana longkal chu akok ta zoka chu tai kuang long chu a chakla taka long mei veng tu ba ka akar ringot tu pali lai an oma karlawa an zon aron thlenga long khatla chuan thil an phura inchis ni emolekin tui chuan long tlang chu achim lawa an ron le pel fuwa a thanzara chuan chakma ho an ni kha a thiam po an thiam reng ani atia remchang ti takin lucy chuan o animo chakma hi an tam hle an tia mana khan kan ramta na hlom khopa la tam tur khan an soya enge mu an chanchin reng reng le i hriat ang min hrilte atia thanzara chuan chakma hian history chui turan nei chaw khop mai hriat thei hlabera chuan sangkhat sasari somriat pasari juni somni palia arakan raja chuan chitagong lal hena lekha athona aragana tanga chitagonga chakmatlan botaron thon kir turin thu apea tuna bangladesh omte hi anlarei vaklo jok ni omani th lewin thangliana kan ti mai sap kha chuan chakma ti hi chitagonga anlu nuwa ko namai ania ama chuan sakma ti te ko anni atia rhs Hutchinson Point chakma te chu atira chuan Burma om ron thlang tlazel ni in asoi historian then khat chuan chakma te hi edi zakwa som kwa pali laya Burmalal nia sing nia thain kha lal thu thleng lo theya puitu na satak kha sek nam anni antia Burma khole tuini silo Turkey Iran le Arabia tanga musulman sumdong local chamlen ta te anniang ti nan chui le ta anzia po adanga atira chuan musulman lalming an choya sheikh anintia sek tin an lo lam sakta ani anti chuidan dangpo alola thobok mani thung chuan Bihar rama Champanagaralal fapapatni zinga a upazok Bijoy Giri chuan sipai tam taknen arakan runa atudai fel ho in po cha lain zualkovin apathi thule anawin lal thuthleng alu thu an shila hodu talovin a in beng belta ani sipai ta chuan arammi te nupuya nein hindu sa kho bethin chu buddha sa kho bemia anin letani tin an soi ve thung an zinga hian namte seppo somni chuang lai an oma anam thazual asoi lai chuan lucy chu amel zawa athu soi ngai thalovin asia atop santa a lucy chuan soi zelro alotia ingai thavak lovin ka hretlat thanzara chuan ative thunga isoi man lai dewani kanrama hian engzat nge oma santi bahini hi alo mem ti te po ka hredu alom enge chimral ti te po hi lucy chuan ative tlata thanzara chuan sangkha zakwa somriat pakhat chhirpuya khan chakma te hi singli vel anni atia ma se an chhir lo hi chu tizat vel chu anni bokanga kum khataron pem lut ramngo ta tal mai hi an tam hle reng boka tuna chuan an tam to hleang santi bahini hian Mizoram le Tripura inkara Chittagong Hill Trek hi kan ramani tin an chua Bangladesh sarkar an beive ani lo em an nilova rampalei lenga ero chuan tok lowila a him phianang helsipai santi bahini te hi chakma civil then khat chuan anning ve thawani ome min chimra lang ti thuwa hi chuan politician te soi hi an mani ti finna ani mai Mizoram tana an hnok zia min chimral alo dan te hi an soi chiama chumi policy chu an ron mang ve zel anga nakina chuan Mizoram hian union territory kan la pe mai thaya chief minister a po kan la mang mai thayani atia anui saka lucy chu anui du ho lova chu iring tak takem atile khera tuna ka soilai hian arin omlowa ni thei chu ani thau mai ramni tla seng lovaro rel tu po an tloma
India point tharum telovin zalen na asol chuaka khoya ange om ti po an hriat manglo Mizoram chu India point asipai ta hriam nan amang hial to a Japan point bom manga tlom tu chu thiam na dangin athunun ve bok chakma te hi an lo lu zel zongin an tam sia kan dang seng lawang khovela hian khoira mama khap khat bial po kan ram ti theina an nei lo Mizoram a hian district chu an nei nula an lo lu lui zel zongin Mizoaya alet engamoza ta tam Bangladesh ami chopo hi cholkar khat po kan dang zo lawang atia Lucy chuan ani mo voin chu kan leng mai lo hle e thil dang soi to ang atia athan tla hliam chu akutin a hui pak paka tlabung kai tang khan an lo in kar thui to hlea vaw kama cholri an rota vaw kam kai rem chang an mel zela nakina chuan vaw kama kaina rem chang tak fian rel le ngonuam takan hmuwa an chuak ta a vaw kam lei chu a hul thalea ngo a cha awang chuan avot deuh rui boka thanzara chuan thingtlo na sata chuti lai chuan Lucy chuan a bek phur kha alo phora a chunga tangin pha chini pon lai tak ala chuaka luya tanga hlam nga vel hla zol nuam taka alo pha a thanzara chuan beka tangin ngakuaya phora akam mol mola Lucy puan pha chuan an bok duna soitur an shelo hle nakina chuan Lucy chuan uzar tuna chuan idu ber nei don ta chu ania in chhir na emo iyai deuh na emo ril runom lo na deuh inei lo mo atia thanzara chuan hei hi zong soithiam harani ani ka nei thei dona wang hian kalom em ema ma se ahun kal to te chuan mi chu a khei zau chang chu a oma thei ngil dei ka duwa soipo ka soi chuak ngai lova ama zok hian in sit na na man pha a soi le zau thina hei hi chuan rilru chu ati pangking deuh nulapa ngai lo ni se chuan azia tak omin karing atia iti dik hleang ma se nulapa ngai hanti bo hi kan inang lo hle ania KS kan ti aya na sa po yan tamasin Lucy chuan atia adikang ma se mak takani nula le tlangwal hi in nei si lovin zan thum lai te omdunin kho sama se anin nei lo chuan nula an lani thowa la omdun mi lo po in ru se zan khat chau mudun manin an chung ten pothen le ma se nu thloi an ni tho thowa rilru adang lam tlatani thanzara chuan ati ve le a Lucy chuan nula na khat ngat ai poa I thlan ania irilru itina turani lo in chhir mi su atia ani chuan nie khovela meichia zong zong zinga kadu berania ka nei thei tur hi kalom renga sin alo ti ve mia chumi soilaya Lucy rilru nat zia chu ashelova a mela lo lang chuak po chu a mu hek lo Lucy chuan hriat tham trok hian idu ber nei dona miwan nei takini du ber nei theilo hi an tamasin ati sapa thanzara chuan Lucy chu an ena amit tuya tling kiu ti amua a khongai hle Lucy rilru katina hle ani poi kati tak zetani atia Lucy chuan engma asoi theilova a in pet fan fana thanzara oma chuan a bei thlopa a in su thlopa thom dang engma a omlova an thori chu a in chhon uta Lucy chu a tho thuta an long thun na bul tuipui kama chuan ading wanga ata nenge dam chan la he a mangai ber hian aril ru asiam fel to sia abula reng po chu thaina shelova aril ru tina zual mai turani ti asia ma se akal san phalri lova reilo te chopo abula athalelani aril ruin enga nge ani lo lam hlir isuang to itumangin inti pachang ta che a intia a pheile a thanzar bula chuan abuka loin nei ta ula enge ril ruwa omang ka soyom zia chu fate in neyanga engtianga enkol ngei tumang atia nule patling tak kan ni theinan ompui tam hle ka tumang ka hun tamber antana pek a kom ngai ka tumang chung ko tlabal le omkhom tle matangin KS kan tiang te fasual te hi an piang thin ti karing tlatani atia angoi le tadaya nisa chuana em lo na a khuwa chu alum hlea ngoi rengin an mua nakina chuan Lucy chuan amit sirin ava ena thanzara chu amu hil ti asheta a atukhuma akut pani asui so sawa zang thalina mua chunglama thingzar de ai duaite thingna intho tup te chu a en mai maya thanzara mu hil thori chu angai tha
alo mu hil ve ti po ein shelova ko tu oma a hriat awangin a hoi fata tlem chu alo mu hil ve ti a in hремai thanzara chu ama ngeng rialin abula alo mu jang thal ve boka alamut tui hmel hle mai a thua thanzara chu a en tlok tloka a eng lai chunge a hmangai chan nia a eng ber chuan nge lo hi plat ti hriat tum niom takin amu hil tho sak sak chu a en renga he mihring hi khovel tlangwal chhun na ni lova a fel ber lova atling ber hek lo ti tein ein ngei to lui vela ko tu omina hrele thina angai a tha thei lova adinga a hoi vela mu phaka che ei po om lo lam som vela hla tui pui luang dum dum le vaw kama an long thun tui na se phone anga phone chau chu thil cha mu tur om chhun chu ani thlia tholova khovel chu atop duk ni hian a hria mung changin a thowa long om na chu apana wana chuan khovel en tu ni chu ein khai he lung maya lui tui chu a chhun tle neu bok tui phone in a chem then mai an long thun chuan inun kha hetiang mai ang hi ani e min thun na hi phella lataka suar le lung khokrok om lo na mun tui fin riat ka pan thayang I local ve du lom ni ti hian a hria amut thilaya ko tu o ni nge ya a hriat khan aron ko lea abek ron chem tu thli chuan a hne na kal ve turin a som tlat hian a hria lucy chuan he khovela hian engkim chan to angin a in hre reng ani a bei sei nei te chu engma lo in khol te lem hlim na mai poisalem manga thil in lei ang lek ni in a hreto thin renga za om na te hausak na te ni na san na te po alo mulem vek to thina tuna ama ko tu o chu moi ta hle in a hretlata tuipui chu an ena Bangladesh tui kho in aron ti li ema wangin luang chaklo takani tui chuan luang chungin kan hnena local vero hlimna kim chu kan peyang che titlat hian a hria makti takin tui luang chu athlir zela chak deuh taka tangaron aw tu o hrethanin a in hria aron var thavau vawa na thel lianang reng tak hi ania mongchangin a local zela achunga chuan hmeichhe naupang hmel thatak tak du om deuh mai hi chuangin na hmuwa an hlim hlea an thom hno te chu amoya lungai na hrengai lo ni tlatin a hria chung naupang te chuan hla sain an soma pangpar chuai ngai lo idu em kathli ang che amoi berber hlimna tluan tling idu em kan nei man sen lo chu kan zinga telve idu em kan nar ngai lo mi tu ma kan som na ri chu I hria em local ta che kan awa che tia zai thap hian a hria azon lo thleng har ati khop maya telve ngei adu tlatani enga nge akal ve lawang ni khovela hian enge adam chan le thanzara chuan ni khat po akom hlim zo lova amut thil san si tuipui chuan asom renga tui chunga sanga moi tak tak te tui fin riat hnim le tui kep lungte lungmoi te pek atiama sin angal rek chu aron sazuka an ena fang mir sen hian alo se ngara athai tha a anwai soma a hiat zui boka a hoi chole chuan no pangdu om tak tak te khan an lo pel le to a ma se ban vein an lo aw zui zelin a hretlata a en zui zela an ni chuan kan lo nga kang che koile lama kan lo nga kang che ram nuam panin local vero khuwa atlai lo ve min phang lasilal nuatan kan soma che khovel lungai abau to ang local ngai ro tuna local ro kan la som renga che an ban te chu an la ron vei sieu in a hretlata enge kal lawang enge dal tu engma chu tuipuya chuan zuang thamai sela ama lo aw tu zong te khan an lo kai fatanga olsam takin amingai te chu phamai dona sin lucy chuan kal nge yatumta a apuana pai loka a in sang pheka azuang tur chi chu akor honga tu emo hian aron man saka lucy chu azuang man to si atei noka akor chu athler koka achel tu nen chuan vaukama tuichim china antludun thlopa lucy mit chu asen ruma ama chel tu chu thin rim devina mela enga nge min lo po iwa sual ve atia thanzara chuan achel tlata lucy min shem atia ako mola lucy mit meng po chu achiang sotin afim tiela athova thanzara po ama chel reng chungin atho boka chirte an kain an ber hlea lucy chuan akor ther duai awang chuan ataksa chu alang thui hle ti a hre chop chila azuan don khan apuan la kha ada sia
fen hnoi nen chawa om boka thanzara chuan Lucy enge ti itum isiem atia Lucy chuan thanzara chu en tlok tloka amit tuiron luang zung zunga chir dia ka bangvom angmain thanzara oma chuan a bai thlopa amit tui chu thanzara oma aluang thlasoi zoya an din na tuipui kamre rui maya chuan tuipui lui titam tu ni tum angmain adir zoi zoya thanzara oma changle akwana atang chuan achuak thuta I ho toang tuna hian I ho nga lang atita zoka Lucy chu long malam hoin athungoi renga thanzara long kar fungin tuya ti rik zau zau chu thom om chun ani mai kallam khan chu ti taka thui an kalin chakmak khoti takte te an pel ti po an lo hramang lo ani nakina chuan Lucy chuan tuna chuan mani in thatte hi kadem talo aron ti chuak ta phonga ma se athalo te asin mani tharau mai di lovom lu na ani asin chu tiang an ngai to lowang atia chuta engtin nge min ron man dan kha atita zoka thanzara chuan kamu hil kha min ko tho zoka puitur che man mo turin min tia ka hlau thong lutuk amak kawati e engtia khatia ti tum nge inia engril ru nge iput chule har lo tai la chuan angoi ta daya Lucy chuan soito su engkim kha thei ngil vek ro chu chu ka ngen du che ani tak chu katum le to ngai hek lowang I soito lowang ati tatlata tlabung kaya anin sil sok soka Lucy kor atre awang chuan an boi ru dewa khua alum sia chuti chung chuan Lucy chuan puan abat ta thawani thlan tla hluamin zodin an thlenga thanzara pa chau alo oma Lucy chu pindana alut ngala ain thlak sok soka aron chuak chuan tuna ho ngal kadu lungleya ri chau kadu ati ta thut maya thanzara pa chu aphu deuh zoka afa pa chu aina anila engma shelawang mai na ngoi tlat sia Lucy engti ziange lung oilo na I nem ni atia neilo ho kadu thutani ni ni tal ai zola kal om tul tlat ati maya a ho don chuan ada tu apiang chu lungleya an ri ave ngal angai don ani thanzara pa chuan idu chuan ka handa angche ati ve maya Lucy la chuan ka ngen ngam lo che a in huam chuan ka lom ngotang alo ti sam eta motor vel buat saya apa chu hlan chuan thanzara chuan Lucy ramipo mulovin I hongamo atia ka mu che a atoke lekha ka zia ka ilo pe meidonia tuna chuan ka taksa le ril ru hi keiman nei ve thei to ka in ring tlatani atia a mel chu azang khai mel ta hleya a hlim mel le bokani an tlan liam chu a thlir zui vong vonga motorin leya palkhuk re thlengin a thira beisei tur om to lo ti a hriat nuwa po lo lang le mai don nia ngai ni om takin a thlir renga nakina chuan akuta thil hum chu a ena chu le kha in thlep pon lama chuan ram than siami hming in zia ka om boka in chunga aluta lekha chu a phara he thu hi alo in zia ka du tak rami katla faita tuna chuan uzara hian min nei tumin atha zong zong asum zong zong po tho se nei ka du lo ani ti ka hril thei to ang kalokal hi kalom hle mai min tuam tu chhum cha chu chem ke ni oma khothiang nuam takin min muake lim takin in nei ula fanau mal tluan choi turin ka du sak cheu ka ot bik lo che a ani inei wang hian ka thik ta hau lo che ti bak soi tur po ka hreta lo iom lo laia ka ho wangin min ngai da mang che Lucy thanzara chuan lekha chu a en vong vonga chirnon ngai lovin a thu chu a hrevek nol ala a hal rala pona a chuaka la deuh hlekaram than siami local mek chu a hmuwa a lo hnai tial tiala a ngak zo lova muak turin akal ta hiala ole tikhan KS min ti mo ti thon thu chu a lo top le ta a he channel min ngai lut saka ka thon thu chiar te min lo ngai thak sak thina wangin kalom hle mai ti chuan thon thu dang thatak takte ron la da zel ka tuma tin khongain he channel hi min lo subscribe saka min lo like saka atam theyanga min lo share sak turin ka som chawani